Vawiin hi ni 28 thawh leh ni a ni a Saktea bo atanga chhiar a an ni sawm pakhatna chiah chiah a ni a Sakte kha kar hmasa Sunday a bo kha a ni a a bo tan ni pawh khanin a chhungte a nu leh pa te chuan an zawng viau tawh a. Ahh mahse an hmu lo chho ta kha a ni a eh kha bo ni atanga chhiar chuanin vawiin hi a ni sawm pakhat na a ni a tunah hian lungrang tlangah bawk khanin kan awm leh mek a eh nimin lamah te tawngtai na atanga thil hre thei an rawn atang kha an rawnah khanin eh beisei awm deuh deuh a. Thu kha hriat thin a ni a amaherawh chu kan han dap viau nangin hmuh a la ni mai lo a hei vawiin ni ah pawh beiseina thar nen nimin aia tam zawk kha thawk chhuak leh in kan han dap leh a ni a vawiin ni ah pawh hianin chhim phei lam zote nena kan inrina lam ep kha. Eh mi thenkhat kal hmasa te chuan an rawn an dap chho leh viau tawh a mahse hmuh a la ni mai lo a sakte hi eh beiseina thuk tak kan ti dawn nge ni nei chungin han dap viau thin mai la eh sakte hi hmuh a la ni lo a ni tun dinhmunah chuan eh vawiin hi thawh leh ni a ni tawh a ni 28 a ni a. Ehh vantlang huap anga kan zawn kha chu sunday ni khanin tih tawp a ni tawh a vantlang huapa a zawn na khar a nih hnu nimin pawh khanin mi tlawm ngai leh ehh chhung leh khat mi engemaw zat chuanin sakte hi zawn chhunzawm tho a la ni a vawiin ni ah pawh chutiang bawk chuanin zawn chhunzawm leh a ni a mahse hmuh a la ni mai lo a ni Vengthlang branch Thenzawl Vengthlang branch mi engemaw zat mai vawiin ni hian a rawn thawk chhuak leh a chuan Venghlun branch Vengthar branch lam te pawh an rawn thawk nual mai a mahse kan la hmu lo a ni sakte hi chuan vawiin ni ah hianin lungrang chhuah lam liam thei ang anga dap leh turin ka inruahman a tunah hian mi thenkhatin eh hmun thenkhat lai an la dap mek a chung chu rawn chhuak khawm sela. Eh a huho deuhin lungrang chhuah lam mual dap ang u tiin eh upa deuh ten ro an han rel a chulai hmun chu dap leh kan tum dawn a ni vawiin ni ah hianin hmuh ngeiin beisei lehin kan han thawk chhuak leh a ni a a thenin dal. an chhum leh a kan awm leh nual tawh mai hei vengthlang branch lam atangin pu bronson a te pawh an rawn thawk chhuak a an ti tha khawp mai an ni pawh hi umm kawngka lama kha thei kha ih chung lam atanga drone footage sak a kan thawn mek a a ke awmna te chuan a kiang chharna khatin kan kawh tir zel ta a lungrang thlam in kha ih kan awmna kan kawk vek a amahna map a lo ziak tawh lo khan chumi ka hmuhna lai a tih kha aw drone footage kha kan pet chho ta tunah maw. Awle tunah hian tawngtai na atanga thil hre thei han ti leh tawng mai ila. A sawi vak thiam a har a thlarau mi te pawh ti ila a sual chuang awm lo ve eh khami khanin niminah khanin umm a awmna lai zawn ni awm kha lehkha puan hmang khanin tlang bawk hlawk hlawk a rawn ziak khanin lai hi chulai hmun chu nia lai hi chulai hmun chu nia tih khanin a rawn ziak kha a ni a mahse khati ringawt kha chu. Helaia a ram chin hria te leh eh kal fo thin te tan pawh khanin thliar thiam a hriat thiam kha a har em em a eh mahse tunah hianin drone vansang lam atanga a thlalak hemi lungrang tlang bawr a bona eh bial chhung thlalak drone hmanga thlalak. footage kha thawn mek a ni a chu footage ah chuanin eh a mual awm dan kha kawh tir a ni bawk a chu chu thawn a ni a tawngtai na atanga eh thil hria kha chu chu kan nghak mek a tunah hianin eh chumi chuanin eh a rawn sawi leh dan atang te leh thu a rawn neih neih leh dan atanga eh chet chhuah leh te pawh tum a ni a vawiin ni ah hianin umm tiang chuan vawiin ni sakte a eh vantlang huapa a zawn na hun khar a nih hnu ni hnih na ah ruahmanna siam leh mek a ni a tunah hian. Zawng leh turin mi eng emaw zat mai thawh chhuah leh a ni thlam chhung lamah pawh mi eng emaw zat mai an lo awm a helaiah hian lungrang pa te pawh an lo awm a hei an ni pawh hi tuna kan hmuh lai pawh hi zawng rawn chhuak rawn haw. hlim a ni a. Inchhungah te pawh Ei rawng an lo bawl a hei dal dal an lo chhum a chhun ei tur kan hmeichhe fel tak tak ten ei rawng an lo bawl a ni mi bo zawng te ei tur helai a khawhlui neitu lungrang pa ho an ni a tuna kan hmuh lai hi helai lungrang rama chen lai pawha awm hman te piang hman te an ni ni thenkhat hi chu an ni hi ram chin hria an ni a vawiin nia an rawn thawk chhuak leh bawk a an fel khawp mai. Khulai dil Pathinga thuhmun dil maw khatang ka rawn chho a ka mi englo sialnu chhu pawn kha an pal lo a a a veng chinah khan an kal a amah erawh chu zawk lama fapa nen khan kan pal chho a amah chu engmah chu tih awm kawng hlui mual nen a inkar ruam chho kha ni chhuak chho a hei. Awle tunah hian dar 12 a ani leh tawh a chuan ahh hmun thenkhat lai a han tuam zawh hnuin helai lungrang tlangah hianin thawm leh a chaw te kha han ei a ti dal te kha han hawp leh. a chuan tawngtai lama thil hre thei an biak leh ah khanin thu a rawn nei leh a chu chu hemi chaw eikham ah hianin an han sawi fiah ang a chulai hmun chu tha thar a. Zawng leh turin ruahmanna an siam leh dawn a ni tunah hian an in hnawh puar mek a kan chawfun ang ang te leh dal te an hawp a. Kha kan nei kham khan hetah hei pawi te leh pu ngenga ten kal dan tur an ruahman ang a hmun hnih ah ka inthen dawn a tuna kan sawi kha in hriang a kan han be leh mek a rawn sawi zul zui khan kan kal leh dawn a khami ah khan heng kan bung bel zawng zawng pawh hi kan hawn tha vek tawh dawn hetah kan kal tawh dawn lo len dur a chhuak thla turin. Motor pawh Lendurah a rawn kual chho min lo chang tawh dawn a Lendurah. Chuti chuan a khalang lo sei ve su. Chuti chuanin kan kal dawn a a bungvel te leh englo kha khutah a kal theihna khanin kan dah fel vek ang a, lam leh thei turin kan inruahman dawn a ni. Kawtah pa Fakawnah khan bungbel pawh kan dah ang. Haw pa lam thei turah khan kan lo inhnak dawn a ni chu aw. Eng lovin i tiang hmeichhia kha i kal ve tawh lo ang u. Hmeichhia chu kal tawh lo tur aw. Hmeichhia leh hei upa deuh kha chu a kal thei tawh dawn lo a, a then lai chuanin a chheng chhe deuh hlek dawn avang khan aw. Hrethiam maw? Lei chen deuh deuh kha kal a ngai tawh dawn avangin. Kan han inhnawh puar zo anga hemi zawhah hianin hma thar kan la leh dawn a ni. Chumi kan tum chuan a tlang bawr vel kha tuam bawk ila chu chu a sawi dan ah khan ka lo ka lo ruahman dan chuan maw tunah khan ka ngai sawi dan a sih kawr kawr te a awm a ti a maw ih kha kha chu sih kawr a ti a kawr te a awm a a ti ta chuta kawr te a awm a tih chuan kawng hlui mual a chhuk thla ta a lehlamah u van chhing ana Mahna vaihlo hmuna a hman kha a inkara chu kawr sih kawr chiah chu a ni ta a, chumi per thla chu fang ila kawng hlui mual a chhuk awm bawk se la, dil tlangah a then kal bawk ila. Kut atangin kawn atang khuan kan inthen ang a, hetah dil lama tlang lama Hetia tuam tur an awm a, U Vanchinga i fumhmun ruam rawn tuam phei an awm a, kawnghlui mualah chhuk pawl kan awm ang a, tichuan an ni an rawn kal phei ang, khulai tlang kawn phei an rawn thleng ngei ngei dawn a, dil kam chiah kha, kawrte kam chiah kha an rawn tuam ang a, an nin hetah dil tlang an rawn tuam phei bawk a, khutah len durah kan tlang vek thei. Chuan hmun thumah khan then dawn tih a ni. Chu chuan a ni leh tuam fai hmasa. Aw chu chuan a tuam kim vek. Kawngpuia bawk a ni. Kawngpuia bawk a ni. A sawi lai tuam ngei ngei tur khan hmai lam. Lungrang pa ram chin hriain tawngtaina lam ranga thil hre theihna rawn sawi dan hmang khanin tuamna lai tur an eng an an sawi a ni. A thai vak phei hi hei hi lung tunah mi lungrang in ta helai mi hi hei a hnuaiah a tawlai lir tih chharna atang hian hei a varin a rawn rim phei ta chuan a thu rawn ziah dan hi hemi mual hi chu a kal tlang thlain vei lamah ruam zawh pheiin mual dangah a kan phei a mual dang leh zawkah a kham lam chhawngah aw a ti a kham lam chhawngah. Chutiang chuan chutiang chuan khulai chu khulai chu hetia kan tum thei kha Mauhak tlang dil tlang leh Uvan chhinga awm dil lui kam tlang atangin Lendur ah kan lut thla vek thei. A rawn sawi pawh kha sual chuang lo ta a ni. Kim vek aw. Tuna ka sawi chiah kha chu Hlima te khan Uvan chhinga chu mual chu Hlima te khan an rawn sawi chiah a. Ka tangin kan kal vek thei. Ta hei maw dil tlang lian tur ah. Chutah kan kal tar anga ka inthel nghal. Chu a thu a thu hai ka chhiar hai heti hian Helai kal hemi mual hi chu a kal tlang ang thlain vei lamah ruam zawh pheiin mual dangah a kan phei a mual dang leh zawkah a kham a kham lam chhawngah aw ti. Ka ti a nih chuan a chiang viau mai ka ti a nih kawna sinhluawmna kham chhuah chhawng emaw dil tlang chhuah chhawng emaw a engemaw zawk zawk chu ni hrim hrim tih Kha kha lai chem kha tu chem nge. Tunah hian ram chin hria leh upa ten kal leh dan tur an ruahmanin an kal dawn a ni. He tawngtaina atanga thil hre thei a rawn ziah leh a rawn sawi ang khanin hei lungrang pa ram chin hria ten kal khan leh mual awm dan an hre chiang ngang mai a chulai chu bawh turin tunah hian ruahmanna an siam a kal turin kha in singsa leh sang sang a. Vawinia hian bo zawng tura chhuk thawk chhuak hi kan la thahnem khawp mai a sakte hi kan lainat tlang a hmuh ngei tumin rilru kan siam hlawm niin a lang a mi za chuang vawiin ni ah hianin kan la thawk chhuak a ni. Nangni lamin khami bak zawhah khan hetah dil tlang atangin dil rawn tuam tha bawk ang a, chutah dil kawr a chhuh thlakna kha maw chhuah lamah khami kawr thla kha in rawn tuam tha bawk ang kan in kan insi reng thei ang. Aw aw kan insi reng. Umm tuna ruahmanna an siam ang khanin eh tuam turin a zawng turin tuam hi khan an ti thla fo a a dik na lai chen a awm tho a ah zawng turin an thawk chhuak a heng an inzui chho leh dam dam mai a. Umm sakte hi ah a rawn sawi chiang ang reng a tawngtaina lama thil hre thei khan in a awmna lai kha chu chu ram chin hria lungrang pa ten hma an hruai a tunah hianin chulai hmun chu hmuh ngei tumin kan pan thla a ni. Khu lam khu thlam kan chawlhna kha a ni a a then khu khu lampangah motor luh theihna chinah an lir thei te an dah avangin an let leh dawn a marawh chu khitah tuna kan chhuk thlakna tur lamah khanin an rawn tlan chho ve leh dawn tho a ni. Umm an kal leh mek a tihian nimina thingpheng bulah a awm tia a rawn sawi. Na bawr nimina kan kalna hnu tho kha ania helai hi mahse vawiin lama tawngtai na atanga thil hre thei kan han biak leh kha chuanin eh nimina a sawi thing pheng awmna atang khanin eh a kal hla leh tawh ni khanin a rawn sawi a chu chu vawiin lamah thing pheng hi hmun hmun hniah a awm a chuan vawiin lamah thing pheng chu en a ni a hmuh a ni lo a lo awm chuang lo a chuan tawngtaina lam tanga thil hriain a rawn sawi leh danah chuanin a piah lam deuh ah a awm leh niin a rawn sawi a chu chu tunah hianin en turin kan han kal khawm leh mek a ni. An tam khawp mai. Lai tang hianin hmun hniah a inthen dawn a he lama kal leh he lama kal hi an awm dawn a khutah len durah an intawk dawn a ni lai kan hmuhna tlang ruam tha hi awih chen a ni tawh a. Tichuan hmun hniah kan inthen ta a vei lampang ah hian kei an kal ve thung a. Ding lampangah pawh khanin kal thla kha an awm nual a chuan he lampang kan kal na lam hi a awih chen zawk an ti a ram chin hria ten a kal pawh a harsa khawp mai a an tia kan kal ve thei tur a ngai ila theih tawpin saktea hi hmuh ngei tumin tan kan han la thar leh a ni. Pik deuh deuh hi a kal a tawn tlang pe nge maw tih te hi ngaihtuahna a awm a chhan chu a pa kan han kawm te leh a chanchin hria te nan sawi hmangah pik a tawn peih lo kawng pangngaiah a kal thin ti zawng te khan an han sawi a. Mahsela bo tawh chuan leh thu hi eh bo hma a kan nungchang ang te pawh hi kan put thei lo ang tih a rin theih a bo na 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 chuan kawng chin hriat tawh loh na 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 chuanin eh a pik emaw pik lo emaw vah vak vak mai kha a awl dawn niin a hriat a chu chu theih ang angin a in dap kual dawn a ni nga hain vak thla dawn mi tla palh ange aw awi vut mai hei lai hi awi chen thla vek a nia khu khu lai khuanin len duh tih a kan sawi kawng zawm zel zo te han pawh kawng a awm zel ta khu lai ruam kawngah khuanin kan intawk dawn a helai tlang awih chheng chher tuk chen thla hi. An dap thla dawn ni. Aw. Um. Helai chu kal tawh. Rinah hianin helai lungrang tlang bawr hrim hrim chu kan dap hneh ang reng khawp mai. Mahse helai awih tlem tak hi chu kan kal lo ang. A rawn sawi kha ni chat bawk a maw heng lai bawr vel hi aw a thlang deuh atanga luhna awm ve hrim hrim ang um awm ang tlem a hla deuh atang pawn dap chhoh mai thei um chho zawng lo chuan tap a hup pur nia a tawlh tha zawng chuan duh ai thui tawlh te pawh hlauhawm ve tho mai kal kal rawh. Helai hi awi thla vut mai a lung thil a awm a lung thil lei nghet lo a ni a tawlh vak te pawh hlauhawm a ni. Chuan a ni leh hemi hemi saw saw an lim hetiang an rawn ti ve thin dawn ta a ni. Heti lai kawrah te pawh khan rawn chhuak thla se. An tam vak khat tin an rawn chuan te a tam a. Zama te ram zawk khan tum phei hlauh mai ang a te ka ti mai mai a maw. A sawi hmang khan a thawng deuh tlat mai a maw. Ka sa chhuah thawng chu ni ta. Nge kan pahnihin emaw kal ila saw tak ang sawn lam bul pakai la hetah hian mual a rawn pawh. Helai hi nangni ho in in chhuk tha mai dawn nei. Chuan a fuh mai lo maw le. Duh leh ring chuang lo kal zel a. In pahnih khan in chhuk tha hreh em? Hreh lo e. Tah khan lo chhuk tha ta teuh mai a. Fimkhur hle ru aw chem te kha a thawr mai chu aw. A helai mual chu e a kal vek thei. A kal vek thei pawh ni se. Lai awi hmun hi an dak phei dawn ni khaw nge ti leh tak tak teh ang aw hei um yes ei um tawlh vak mai chu a hlauhawm ang reng. Tihian mahni zawn zawnah kan chhuk thla a theih ang angin Kan kal ve ang. Tawlh vak mai te pawh a hlauhawm khawp mai. Video la chung chuanin a ngam awm loh tlat lai awih kan kal lai hi chu kan cover lutuk lo ang. Aw aw aw. Khilai khi lungrang tlang kha a ni a kham zawn kha eh lungrang thlam atanga chhim lampang hawi zote lampang ram hawi kham kha a ni a chuan hei khamah kan chhuk thla a lendur lui ruamah an zawng thla a ni lai thla hi awih thla khawp mai. Chhuk thla vut mai. Helai hi khawite bul a awm ni hi an thlawk vut vut mai. tawlh thla ang. A awih a awih zual lai chhengchhe zual lai chu kan pel deuh ta a kawr kan pawh tha dawn a ni. Lungrang ramngaw kan dai dar pah a ni ringawt alawm hei dai dar hneh tak a ni ngaw lungrang ramngaw zawng zawng chu kal lohna chin kal lohna pawh awm mang lo ang tih theih tur khawpin ah kan kal chhuak vek ang tih lah kan sawi chhuak lo ang. Amah chu zawng zawng chu keimah chu ka va kal ve chuang lo ta ka sawi awmziah chuanin mi dang dang te pawh kan kal kual vek ang a ka kal lohna chinah kal tam tak an awm tho ang a chutiang ang chuanin an dai dar e ka tihna ang zawng a ni. Hei khang khang hu kung a ni heng hi khang hu kung hi a tam khawp mai a khang hu suak te pawh a awm tho ang a tia kham a awi ṭena kan han inham thla hi invawnna mai tur te a lo awm lo a khang hu kung hi te kan hum leh chawp mai thin a. Chhang hmun a thleng thla a awi ṭen aṭang khanin an chhuk thla zel a chhang hmun a ni helai hi. Aw ka hre lo a hnuai lampang an kal lohna thlang nek phei hian kal ila duh leh. Aw lawm sela ti rawh tha tur a nia. Tian saw an thlang chiah nek a va pawk va chhuak phei ve tur sawnin umm hian kal phei ve zel ila mai lo henglaia kalna hi sakalna nge nia nia sa an kal nasa a ni ramsa sanghal te pawh a ni ang tiang ho kha an vak ve thin nih hi. An sang ta khawp mai tlang awmna lai chu. Lai bel deuh chu sahnu hma a nih hi. Yo! Helai hi thing pheng thar tha deuh mai lo awm bawk a. Heng lai te hi awm duhna hmel awm tak e hei lai te pawh mihring leng lekin awm nih hi mahse la awm lo. A kal zawk kan kal viau a ni. Ni e. Tin bak awm lo. Thing phengah hi chuanin a awm lo leh phawt chu nia. Ei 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 ei. Hei he lai hi ka in tawk khawm leh ta e lo phei rawh mual tawn tawn kan hrut phak hnuin kawrah ka in tawk khawm leh ta a then chu. Mahse kha en ta che an kal tawhna kha bel a bel zia hian teh. Lai khan sen khan lo chhuak maw? Hi. Ai he tin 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 an kal ang hetah hetah reng tin a rawn tuam ang u ro te ho leh midang hetah kan hnung a rawn kal tur ho khan an tuam ang an tuam dawn hrim hrim. Endo an an thei dang chu khi te ringin tian a in tlar ang khi tin khi tah mawng hmun ang lo tin heti zawng hi tian rawn tuam tur a an sawi kha nia chhuk zawng hlir in heta len dur a rawn chhuk kha tur a chhuak tur chuan an sawi pah a ram te chu zau a a zau a mahse hemi a chhuah lampang hawi deuh khan kal tur an ti sia lo. Khutah then chu Moses upa ramah te pawh khan chhuak thla ang. Khilai mai khi zira PC youtube a. tlang te lawn a puk te lut a vantawng khamah te riak khami pa kha a ni a youtube ah khanin zira pc tih a in dah a heni pawh tangkai khawp mai hemi pawh thenzawl pa a ni a ani pawh hi. Kan hma bak chiah mual hi an bawh chho leh dawn a ni heng lai hi a pik a a hmuh thui theih loh. Kal lohna a maw kan tih pawh hi ka han kal ila kawng hi lo awm zek kawng thil a kawng tum pangai ni lo kalna hnu lo awm zel mai. Hi lam rak hi a rawn chhuak thla leh a chuan hei kan hma hi mau hmun a lo awm leh ta mau hmunah an lut thla leh dawn a ni. A tha khawp mai mau heng lai hi mau a tha zek zawk khawp mai. Khi lamah hianin heti zawnga heti zawnga tuam heti zawnga tuam phei hi an awm chuan he lamah hianin reng e chhak lohah hianin awm a awm bawk a. Mau hmun a lut phei a ni hian an chin anga sawi lan tak zote kawng ah len dur kan tih kha mi ram kha khami ram kha ni rual lai hi kawngpui kan thang deuh ah khian a la awm a kawngpui kha kan pawh phang a lai chu lai chuan ka in tawk khawm leh dawn a ni rang ram atang khan hetah chhim phei zai zai ah kan tuam thla a tlang kal liamin Kan thlangah te pawh khawn tawng thawm a awm tunah te pawh lo kal tawh a ni thei zel ang beiseina hi a tharin a sang thin si a kan han kal a marawh chu kan hmu lo leh thin a ngai mau hmun te. Len durh inghah khawm a tur hmun chu kan thleng thla leh chiah tunah hian ṭhin lai kha khan an tap thla viau a mahse kan la hmu lo a ni eee church te pawh an lo awm nih hi chakai in khawr lo Helaiah hianin inghahkhawm ni se tih kha a ni a an tap viau a leh tawhin hengah hi thenkhat an lo awm tawh bawk a. Aw tunah hian dar thum a ri tawh a helai kan hmuh na lai kawr ah hianin eh lungrang kha tlang kan kal liam na lam chhim hawi khanin he lam hi zote ram zote khua chhoh zel na a ni a chuan saw lam saw thenzawl ram thenzawl ram aw thenzawl khua pan thlakna kha a ni a chuan vawiina bo zawng leh te hi helai. ah khanin kan chhuak khawm thla leh a helaiah hianin kan han innghak khawm leh a motor te nen kan inchhawp chho leh a tiang chuanin kan zawng leh a ni a chuan tunah hianin kan la hmu mai lo va haw zai kan rel dawn tawh ni pawn a lang a hei kan hruaitu te kan khawtlang hruaitu ten ehh thu an han nei tur a ngai la kan han inko khawm leh a. Tun vawiin ni atan chuanin kan bo zawn hi hmu lo bawkin kan haw leh rih dawn niin a lang a vawiin hi khawtlang anga zawn a khar na ni hnih kan zawn leh tawh na a ni a vawiin ni hi ni hnih na a ni a Tian mi tlawm ngai leh thahnem ngai zual ti mai ila ten theih tawpin an zawng leh a marawh chu hmuh mai ala ni lo a. Helai lungrang pa inrawtna dang. Motor sawtah awm kal leh mai sela, kawnah kan kal chho anga leise kawta liam pawl kan awm a ti zawng hian kan haw leh mai a, kan la hma si a, thasengin kan kal ta rau rau. Kan kal chho anga hei kawng vek a nia tah hian. Tunah hian kan upa thenkhat ten lungrang lam ah chho zawngin in zawng chho leh ila an ti deuh a tuna kan hmuhna lampangah hianin amaherawhchu. eh kan mi rawn ti tawh mai la tawngtai lam atanga hre thei khanin a sawina lai kha tunah hianin kan han dap thla leh a kan dap zo chiah kan chhuak khawm leh a ni a chu chu kan upa khan lungrang lam lam chinchang ram chin hria khanin helai hei helai kawr leh helai kawr leh kawr inkar tuna kan hmuhna zawn chiah helai chho hi dap chho lei la a tia mahse hei thenkhat in a tlai deuh tawh te kan ti a chuan kan mi rawn tho kha phone leh dan te ngaihtuah phawt ila tih ten thu a awm a thu hi mum taka han tih kha ih a buaithlakna chen a awm tawh a a chhan chu kan dap hneh viau tawh a tuna vawiina kan chhukna lai te tun maia kan chhuk thlakna lai te pawh kha a nihna takah chuanin mahnia khawtlang huap a kan zawna kan dap thlak dap na tho tawh kha a ni a. Helai chho a han kal a, helai tih leh tur chuan kan tlangval ho te thenkhat te pawh kha an lo chau lutuk ang tih hlauhawm a, tin amah naktuk ah a lo kal dawn tho tho a, chutia lo kal dawn a nih chuan kan tlawm ngai ta sa sa a, a thei te chuan naktuk lamah hian a sawi atangin tha tharin han ti leh ta zawk ila a tha kan ti zawk mai ang nge vawiin tlaiah hian i kal nge ngei ang u kan ti nge enge kan ngaihdan kha kei ka ngaihdan chuan vawiin atana chuan duh ai chuan a tlai deuh tawh a i kan chau lutuk anga tih te kha kan lo ngaihtuah deuh mai mai a chuvang chuan naktuk lama tha thara A thei thei ten tlawm ngai a tih leh hi a tha mai lo maw tih kha kan rawt a nih chu. Sawtah a sen chuan nang kawnah min lo nghak. He lam tlanga kal ho khan Tunah chuan i sawi ang mual kha chu maw? Kan fang chip chiar khawp mai. Chuan hemi in atanga thlang lampang tlak lampang her i tia tiraw? Aw vawiin atan chuanin haw rih phawt ila tiin ro rel a ni a tawngtaina lama thil hria te kha kan ngaihthlak zuai ang khanin hei tunah pawh an la phone mek a a awmna lai te an la zawt a amaherawh chu hei khua te a hniam khawp mai a khawpui a ri dur dur a ruah hmi hi tla fep fep reng bawk a vawiin ni atan chuanin duh tawk hrih mai ila haw leh rih phawt ila naktuk lamah tha tharin eh zawn lehna lai tur te ruahman ila tiin eh kan han inbuatsaih a chuan tun atan chuanin haw leh rih phawt turin kan han inbuatsaih a ni.